So laiso long game. Ui. Ôi lòng mày nè, lòng mày hình thành chuông đó nghe bỏ thế là vậy hay chuông tụ tiếp vào cái nằm đây mày lòng sao tâm nè hiền lòng hiền chuông phải đó nè tụi nó cần mấy tarki cần ông chuông á cần cây tụ khadira ani tarki tlang wala nia alim thei mel khop maya ani au hian hun kan mang don ani hoi kan ma hian long lian pui me oma hin kan chuang don ni om tak ania atam zo ki chu kan foi kha chuan na tu te nia kan furin nom kan tiklang khop maiกันห่วงเฮียนลงลำที่กันปั้นกันช่วงต้นตักกันอยู่เนี่ยละมันหลงต้นก็ไม่หลงช่วงกันรูดตะเจียมไอ้ช่วงเฮียนินมอเตอร์เองนี่มาสักกันตานรูดต้นนี่เนี่ยละไอ้แกนี่มาสับเปอร์กันเนี่ยกันหัวเฮียนมอเตอร์สิช่างเองนี่มาสักอันนั้นตานรูดเวต้นบุกอันนี้แม่กันห่วงโซนลงอันเนี้ยso tiang bok so sira son mun sang son tam tak uma song te po sonia so tiang bok son ke ni po kan chuang ve ni lui hi zau khop maya google atang kan en chuan marmara si tiania adik lo ero kan thelawa ron chho che hi kan driver khania email tra fill khop maya ase phone hang le char ni hi kan thian te po thla lai nan buai khop mai long hi la kal che lawa ti hian long chung vela hian thla ti kan langa long chung om dan te po hi ron tilan kan tum don ni thla te kan han la mani thiam dan le mani thi dan tan den thla kan han la vel ani hi dei lo na khop mai Lawngah kan chuan voi kan na te ani a hei thla te kan han la mera le lam en na te poni mai the ning ka hrelawa nge mon nuam kan titlang mai hay mani thei dan tanin takin thla kan lan hi akal ho hi heng ho hi kan nia kan driver le kan guide kan tel bokani kaldon ta che taroi rui mai so ngakoi ten chian yang len te pon deng amani so kal ta rui mai le heta hian Lawngah hian dar kar chan vel bor vel chu kan chuang don ani mela Ferryboat airport. Okay. Games, okay. How long will travel from here? I think so. Maximum. Năm ho có rồi châu zoom mai 5 minutes. Okay. 45 minutes. Okay. Really, not 2 minutes only. Bahang semua. Hay
chhunga ma ru kan thut pai fak rawa thut ain a en kha ngom kan la ti jok ani de chum chhapna ma chum chhapna ani chung vek ka ani ai long chung kha ni ai chut na pora tam khop mai long hi nge ma za to man the na chu hian ei tur hi a lei theya ma ro chu paisa mi kan na nei che lo wang kan na lei ve thei lo ni tam ei tur zuar pan ma tin a lei vek thei ni tuna hian kan ma mi hin hong do na lung kha nia lunga kan le chuanga chuan mi in hon ve le hian kan chuak don ani kan ngak le to gop mai hei thiam na Bye bye. hey hong okay oh so tung to ni nga kan kal thei mai do na ni hi abang ka dia kan ma sabera sita oh je turin in bo san me ka ko a hong tu de su Cần làm về lâu nghe cần làm phá thêm này một tô đặt trán chung anh đâu có đi ạ làm cái gì một tô đặt trán chung làm cái gì ta mua nó được mấy dalam laut apa kedua ini cinta pun cantik Panazé, dona dia. Okay. Okay, Bursa, lawin tikwo, dokila imun. Okay. Kan kala tu, lampak tu, lang aping. Bursa, Izmir. Narama. Jadi kami na tu muncul hari
game som riat kal ngai chu ngai lo ra kan tum ram bursa panin hi tan zela khua po lai tran to he thim le tek to kan ko hian tlang deuh rauh mahse tlang sang tak tak ni lo ania kan nuam tawk hmun nuam tak ani he thiang hlim chhia en colony ti hi an en ringot pawh hin a hriata a nuam hle mai ni Bursa chu kan lut tana kat Bursa kan lut tana ai kan lung te poleng to niang kan nupui fanau te kan chung te ngai ana khop mai Má bụi ông kẹt cũng có tên nhiều. Ông kẹt lắm. Sấy dầu chiếc hạt số. Real rùa, nụ bụi phản áo xuống tê. Ngày ở zual, anh thế lại muốn à hiền, Mizoram lại hiện, anh lát sao lâu mấy thế ạ. Anh sắc với khăn nắp bộ, anh ấy mấy thế này. Zanina hianin kan perform nga langa chuta chang chuanin kan thlenna hmun tu udulang anti hmuna Karina hotel kan pan don chau ani kan zai thiam vak lo lai kan hri vak lo ani tla pui thu chua Approve chun ben view ni. kan sak pui lei thei lo ki Hilton Kan solo is ruai po adu turin lahat tidang lama. Siya mo ina ulo re. Intihsiakna telve pon. Lak tu hijack re. Hilton Bursa anita hi chu ai hotel Hilton Very Hilton hotel nghe mà nếu có còn hết tiền rồi biết chuam liai lua có bên ông chép mà rồi tu cha Tuna hian kan festival nei na hmun tu kan pandona kan khenna hotel po lut lavin kan pan ngal do na ni Hey Bursa, kachunga ni. Ito na hiyan kan festival na inang muntur kan tanme kani. Ito na hiyan ay sing doon talturubak.
Filter Turkey siya. Nizana kan perform zawkha kan thlena hmun tur hotel panin kan chuak chhole ngala tuna kan mohi kan thlenna hotel karina hotel kha ania ei 4-star ania tuna hian Mizoram chuang kan thleng me kani hotel omna hi udulang antia tourist center ania helai hmun hi classic lai chuan vurina khu factory ram sang atangin vur tot tur mi tam tak an kal khawm thina ni kan hmuang hin asira hin hotel changkang tak mutura tam em maya helai hmun hi helai Turkey po Bursa hmuna chuanin hmun lun lai tak ani hi sirvel te hi han enila helai hmun hi hmun poimo tak ani ti hriat maya hei an dan hi nim chawdan te thing an phun dan te le an in design hring hi amoin arong te na em maya tuna kan hmu heng hotel changkang tak te hi tiang chia thlen man to nge ani a tiang chia changkang nge ani ti po hriat a chak khop mai apia loka hianin lai hmuna thleng te bazar na tur bazar hmun shopping mall lo om reng maya chuta chuan kan kaldona hei an thian te nen hianin sim card leihan han tum don ani e an lei thiangi mani mai tuna kan hmu hi rope way ania hei hmun danga kan lo hmu ve to te nen chin ang lo em maya nen ringot poina changkang ani ti a hriat helai hmun atang hianin a chuan theya khuta Bursa ko pui chunga kal chara Bursa ko pui a en vek theya mu vek theya he thil hi jin veiwa mi ti kai tu beratan mang thiam em ya hian ko pui an zuk fan pui thina ni breakfast tur ania ei tu chi sang tam tak lu thlan tur a awmani nam dang te eng wang ni an lo mel thatan lo hri sel em mai an ti chuan he an ei tu chi sang te hi an nei la hri sel lo chi lo ni lo ni ke ni mi zo ten rep chi sang an ei nen chuan te kin chi pon lo ni hi salad lampang hring lampang ania tin heng hi chang chi sang alian le te athum le athur al te poniang lu thlan tur tam taka omani chang chi sang hi an nga em Turkey ho hian
hoi tuna kan mu hi don fole mazil ani hei kan eina sakhop mai tin heng hi khoi zu te tin bong te tin thum lampang te thu lampang te ni jelly lampang te poniang aming kan ke ve vak lova ikan muang hian chi sang tam to ko ma heng hi du zat kan thlangin kan ei theya heng lampang hi ikan muang hian item adang le deuh hleka heng te poi du zat kan thlangin kan ei thei ni hei tuna hian mi tho main ka zu la roe ka tia hei to vak ma nom lawa du to kin tha kan la thei ni hei tuna kan mu hi kan choi na mun ha ani a ya sa em maya ka hian a rual ko yin mi hi no sa kan le ni ti khia ta ni hei nam dang te po ei han lom to a ei han chen ten do ni mek to a ji na son ko fa ei ve to ni hei tuna hian bithela tong trai na hun nei turin kan thlen na chak tlanga kalme kan hi a min choi to na wang lom tu soi na le tu ka hian intihsiakna man chon tu kan ni to na wangin tin thata kan ti thena turin tong trai bithel nei turin tuna hian tlanga kan chawa heng lai mun hi kan mo hian sik lai chun vorin ku vo thina heng ti vun mun a chang thina ta chuan vel mi sang atang vu to tu nong kal khawm thina ni a se hi tuna kan kal lai hi a borom nam lai ta kan ya alum nu to ko fu tu to va tang te hi pui mem maya moi mem maya lai mun a hian tong trai pathian kan polon ani mani danin thian ne na tong trai don ani ni zau mem maya thian ne kan kal sanga sanga tong trai don ani kan thian te than ka sun tong trai to a then tong trai na tu na zong ne boka kan video te hi kudlong alak ania takalak ani lova kanan chan dan kan lak te ni wangin ten te po hi anong non mu te po lo chang de mai theya se thiam na kan ne na ni